mi pa hetiang mi je nei tong ani chuan chua su meichia hian mi pa mi zia du le be sei ru kan nei ve thina mi pa then khat hi chu meiche du chi riau te an lo om thina chu ti rol chuan mi pa then khat hi chu thil an hriat lo awangin caring lo ni te an hlo pha thina ni ma se tu po hian heng zia kan ron tarlan te hi hria se zir se ma son tum an be chuan mi pa fel le tha ni thei vek don ani scientist sang te hian mishing in hmangai na lo pian chhuah dan te na sa takin an lo zir thina heng points kan ron tarlan te hi ngun takin lo ngai thlala ibial pa kha pasal tlak ani le ani lo ilo hre thei don ani pakhatna a respect sem meichia hian hmangai deuh tu ton hi an du deuh ber chu ania ma se chu ti rol chuan chu hmangai na chuan respect akeng tel ti shelo te po an lo om theya mi patha chuan ni na apomanga idu lo zonga te iril ru le itak samamo thlengin a hre thiamin a respect ang che pani na abula chuan hi mang meichia chu chak lo zo kan nia mi patha chuan ven him tlat che atumanga I hlau zong te I thil rap zong te a shevekang a theina zong zongin ti na tum tu che laka ven him tlat che atum thinang pathumna ati hlim thiam em mang che eng anga thinrim po ni ma la ti hlim dan che thiamanga fiam thu thiam em lo po ni se abula chuan thinrim rei theilawang hetiang mi pabula I om chuan I konfi manga aruk te in hlim veng thinang palina azaidama anor lui vak lawang che mi pathen kha chu meichia te thu hnuaya da an tumawanga vau ching anom thina meiche then khatla hetianga ti mai hi an lo du lo ve boka henga hian mi patha chuan zaidam taksi le zaum takin borwa ka thunun thiam thin puaina ti top dan pumpel dan le in pani ta na thaturin thutluk na siam thwai thiam thinang pangana itana om reng thinang inuna ithil ti chak zong te ti puitlin pui che atum thinang har satna peltlang turin ati phur thiam che anga ibula om rengin I hlo tlin ni thlengin ibula dingang parukna itana rin ngam ni atum ngarang mi patha chu konfia rin ngam le rin tlak ni atum ngar thina in rin na tel lo chuan hmangai na le in respect na hi om theilawa in rin na hi atho chwa le dik thatta ka vun tlat turani bible pon me chelu chu mi pa niya mi palu chu krista ni ti angkhan mi patha chuan a lu chu krista ni ti a hrethin pasari na amita me che chelo berniang amit meng le ache jia tangin adu na chele chelo ati che ti she thiam thinang nangma a danglam a omin aron renal nal theyang engang ponin cheila I moina a mu mai ngai lawang pariatna ama asia lawang relationship phisel le tha chuan in sha thiam ton na ngaya mi patha chuan henga hian I hlimna turani phot chuan ama pon atwar ngam thinang relationship omzia hria anga ama sia lowin in pani thatna turangai to char thinang pakwana itan thei to pa masona tumang thil shat belle masona tumanga itana chenfak omle in nga na tlak ni atum thinang somna rongbol thiam meichia hian mi parongbol thiam hi andu in sexy an titlang puya mi pa ama eile in tur tui nai taka siam thiam chuan cho tha e don ti na nia a e that chuan a hrisel dona mi pa hrisel chu kan du vekang som pakhatna aril ru zawin rin omang mi patha chuan relationship thasiam tur chuan rin omna hi apoimo ber ti a hre chianganga inin kar thatur chuan rin omna le ril ru zaw nei apoimo zia hria ang a soisel ma che in idin mun hria thiam masak phota tum thinang I hlau thona le ril ru hri omna te po abula chuan I soingam thinang ani pon zep nei lawin aril rui bula soi thin bokang sompani na dikna ne na hlo tlinga din chwa du mi hlo tlin tum tlata thei to patho chuan hlo tlin na omani ti ring tlat mi le mi taima niang som pathumna angai to mangche
ilim na tur ngai to in thil ho te po ati thinang imamo huna oma a enkol che a ati hlim thin che ani chuan a hmangai che ti na ni sompalina thil clear danin ang in thil clear dana in an chuan in relationship a po na satakina puyang in ngai poimo zong du zong te le du lo zong te ain an viau chuan in kar ol sampha don ani in lim don ti na ani sompangana akal san ngai lawang che mi patha chuan in kara har sat na alo thlen pon a beidon san lawang che anga itana be fan thinang itana omreng thin ti sia ang ma se heng awang hiani bumin idu dui ni soi sakwal thei ti na lamani lo in pahnia in fight dun tur ni zok mi patha chuan i relationship lo nei to har sat na tam takilo to thin te laka tangin ha damna apeng che hetiang mi patha hi tongani chuan chhuwa mia su e kho vela voi khat cha kan dama i ko pui turi thlan fu lo chuan a pui don ani heng mi pa hi lo tongani chuan comment section a khan kalo van nei ve ti lo type la i bial pa i pasal kha en gol thala a ha chol na le a hlim na ber ni tumang che